LPS a operator ten Pathian thu rawn sawi ve teh an ti a, ka pian a hnu lamah chutiang TV ah live in ka la sawi ngai lo ka ti a, lo tawngtai rawn ti a, aw ka ti a. A hnu leh ah min rawn phone leh a kar leh ah i lo tawngtai tawh em an ti a, tawngtai lo ka ti ngai lo ka ti a. Chuan a vawi thumna kar leh a rawn nih chuan Pathian i rawn fel teh ang te rawn fel lo ka ti lo mai ang ka ti a, Pathian pawh i sawi ange mi an ti a. Chuta tang chuan hlau leh khurin dress pangngai pawhin dress hman lovin kan nu kan nau ka puak tir a min tawiawm rawh ka ti a. Chutiang chuan kan han au rawi rawi a vawiin ni thleng hian Hreawmah Lalpan Min lo nghak tih hi ka pawl chhuah hma khan Shadrach, Meshach, Abednego te thian zaho hmang khan ka lo sawi ve tawh bawk a ni. Chuan nimin lamah te Saula leh Lal Davida chungchang kan sawi a, Vawinia hian kan unau te pawl la chhuak lo te pawh kan awm thei a, lo hliam lo la. Vawinia hian Lalsawla han tih rik nawn leh kan duh a, Lalsawla chu mahni ngaihdan Pathianin a a tir bak piah lama ama chhia leh hriat a thiang hmang a, thisen a inthawi thin an ni a, a tirtu tho tih lawm tum a, sebawng thau tha tha a rawn hawnna kha Tunlai pastor ni se he Paul ram hian chuan an fak ngawt ang tih kha kan han sawi ri zuai zuai a ni a. Ni e, Pathian thu ding lai ngaihsak tawh miah lovin tih boral vek tur tih lam ngaihsak tawh miah lova kha Solana a chhia leh tha hriatna thiang hmanga a tirtu tho tih lawmna tura a rawn hawn a kha tunlai angah chuan Pastor veng var aw tiang te tih hlum tur ni lo kan mamawh ngawih ngawih a ni tian fak tluar tluar tur kha a ni. Chuvang chuan kan mit kan thlarau mit hi kher chhuah tawh awm kher chhuah a nih tawh hlawm avang hian chuvangin Pathianin a thu min pek tawh a hi kan hmu fiah thei tawh lo tlat mai a ni. Chuvang chuan ama ngaihdana Lalpa tih lawm a tumna chu Pathian a lawm tawh loh avangin Isaia ziak te, vawiinnia pawh kan ngaithla a, Mosa ziakah te thil pek ropui leh inkhawmpui ropui te chu a hne tawh zia thu luak ti chhuak a nih mai zia te, inkhawmpui ropui an neih te pawh a Pathianin a hne tawh zia te, an rimawi bengchheng te pawh la bo tura tih thu te pawh Kan hmu tawh a ni. Chuvangin vawiinniah hian kan ngaihdana, kan remhriatna leh kan finna hmanga i Pathian tihlawm kan tumna reng reng hi a tling zo tawh lo reng reng a ni. Chuvangin mifing leh remhriate hnenah Lalpain puang lova tuna a thuruk mimawlte zirthiam finna ni lova a rawn puang ta mai hi a ropui reng a ni. Chuvang chuan he kawng thuruk hmu tur hian kan tan kan chhinchhiahna tur chu vawiin thuthlung fa te pawn he kawng thuruk min hmuh tir na hian chapo leh uang mai tur kan ni lova. Chuvang chuan in tan chhinchhiahna tur chu nausen puana tuam ran chaw pekna thlenga muin hmuang tih hi a ni. Chuvangin he kawng thuruk hmu tur hian chuan a hnuai rak rak khawp mai a. Chuvang chuan vawiin ni thleng hian nausen puana tuam ran chaw pekna thlenga mu hi kan chhinchhiahna chu chu enge awmzia kan tih chuan Faro khumpui pawh chang ve lo, khualbuk pawh chang lo ran chaw pekna thleng changa kan chhandamtu Lal Isua Krista lo piang a hi a tlawm a ni. Chumi chhinchhiahna ah chuan nang leh kei hi kan tluk luh reng chuan thuhnuai rawlh leh inngai tlawm taka kan nun hi kan hman reng chuan chu Pathian thlarau nen chuan nitin a len dun thei a ni. Thufing chuan chapo nei thihna hmaah a kal a ni, a ti a ni. Chuvang chuan vawiin nian chapo hi a hlauhawm em em a, Billy Graham-a pawn thil a nin em em. A tha leh thei lo chu ka thusawi laia ka dar hnung lam leh ding lam atanga chapona lo dak zawk zawk thin a hi a ni a ti a ni. Chuvangin thuthlung fate tan pawh he thuthlung kalkawng kan hmuh zelna tur chuan Lalpa nen leng dun zel tur chuan thuhnuai rawl leh inngaihtlawmna kha a pawimawh em em a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Chuan hmanlai Faro bawi te kha Pathianin a hruai chhuak a thil tih theihzia entir nan tuipui luang a ti tawp a ti chat a ni. Vawiinniah hian keini pawh Lalpan chu Aigupta bawi atangin Zentel hruihrual atanga phelh tawh te chu a thil tih theihzia min hmuhtir turin tuipui luang lai chu khawvel Zentel tuipui luang lai a tih chah min hmuhtir turin vawiin ang laih kei min hruai ta a ni. Kan unaute kan hlim kha Aigupta te hruai chhuak a tuipui sen an kan e. Chu chun sawi fo thin, rinna avanga khawngaihna chhandam thuthlung a ni an ti thin a ni. Chu tuipui senah chuan Lalpan a mite zawng zawng a puakin a pawkai a tihsak sa a pawkai vek a ni. Miriami pawh lawma lam a ni. Nimahsela kan Pathian hian tum fel tak a nei. Tuipui sen an kan hma khan an phunchiarna te, an vuivaina te ah Lalpan a khawng lawl lawl lo a phuba pawh la lo. An tlin lohna leh an phunchiarna ang angin khawngaihna in a kai hruai a, tuipui sen a hruai kai te te. Tuipui sen a hruai kai te te a thil tih theih zia a hmuh tir hnuah enge lo thleng ta? Tawi zawng hlirin Sinai tlangah Dan sawm hmangin a hung ta hmak mai a ni. Chu chu ni Ezekiel-a lehkhabu kan en chuan, I kiangah ka lo kal a, ngaih la tham i ni tawh a, ka puan ka la a, ka puan ka zawn che a, thuthlungah ka luhpui ta che a, ka ta i ni ta e ka ti a ni, a ti a ni. Chuvang chuan kha Sinai tlang dan a a hung tawh a, Tuipui sen a kanpui leh Jordan lui inkar Pathian thu kha chhiar ngun rawh u Bible ah khan dana a hung tawh he Jordan lui nena inkar zawnga thuthlunga a luhpui tawh hnuah chuan Pathian thik thu a chhe rap rap mai ni chhiar ngun leh chiah rawh u Thuthlunga a luhpui tawh hnuah chuan Lalpan an tihsualah ngaihdam derna a nei tawh lo, hriatthiamna pawh a nei tawh lo. Hemi lai ka buaipui chhoh tak tak lai phei chuan a Bible chang khatiang tina a tihhlum zat zel inngaihna sualah hmeichhiat mipatnaah te, sachaknaah te, tuichaknaah te, phunchiarnaah te, a hma zawng zawng an phunna a ngaihdam laiin he thuthlunga luhpui tawh hnuah hian chuan Amen, a har deuh maithei kan inah chuan a khal deuh dawn pawh ni maithei. Chuvang chuan kan nun kan uluk a ngai a, hreawm deuh mai chu thuthlung mi nun inthlah dah khawi kipah emaw in thuthlungpui a ni min ti a, engkim mai lo ti thei an lo awm thin te hian rilru min ti hliam thin a, min ti na thin a ni. Chuvang chuan chu thuthlungah a luhpui tawh hnuah chuan Lalpan Inngaihna sual a tlu te a haw em em, phunchiar te tui awm lo, chhang awm lo, sa awm lo ah a ti hlum zat zat tawh mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan kalkawng hi a na mai lo va, chu Zentel thuthlung atangin nizanah kan ngaithla tawh, tui thu a lo tawp a, khawmual lo lang tawh ah kan luh tawhna ah hian chuan kei grep hlui tak tak ka ni. Ka pa huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng ra lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin a ti. Vawiin ni ah hian rah lo a buaipui lo a paih mai a ni. A rah tawh zawk a hian i then zel a chu rah tam leh zual nan. Keini ho pawhin min thian dawn chauh a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian chu thuthlung fa kan nihna ah chuan he Korin lehkha thawn lama mi kha han chhiar ta ila, rinna ah chuan in awm emaw nangmahni nge in fiah chhin rawh tih ang khan vawiin ni hian thuthlung fa kan nihna ah hian keimahni ah hriatna a awm em? Pathian thik thu chhiatna a awm em? Engkim kan ti thei em? Khawvel mite angin Lalpa duh lo zawng pawh tui taka ti thei kan ni nih chuan Thlarau Thianghlimin min la chenchilh lo a ni. Lalpan min lak chhuah kum hi 93 kum a nia, kan sawi let lawk anga Lalpa ropui nan. Bible hriatna te hi ka talent a ni lo a, ka tlachham a. Kua thum, kua thum kum atanga Bible min chhiar tir a. Kan sawi ve hrim hrim a, vawiin ni ah hian Holy Bible hi vawi 27 Lalpan min chhiar chhuah tir ve tawh a ni. Mahse ka hre thei chuang miah lo, ka talent a ni lo. A bung leh chang sawi theih thlap thlap thei ni ve dawn ila ka uang dawn tih kha ka inhre reng mai. Chuvang chuan chutiang chuan min han hruai chho ve a, min koh chhuah hlim hian engkim ti ve ka ni hma chuan. Chuvang chuan thianghlimna min kawhhmuh tlat avangin tun hun thlenna tur atanah hian Lalpan min lo buatsaih a niang ka ti a. Ke dam leh ten sahip kawr ka hak tur a ni hi ka la ring ngai lo. Tuk sarih chhung ngawt mai sahip kawr te hian hak tir a. Chutiang khawp chuan Lalpan he kawng ka hmuh theih nan hian min lo hrual a, chu miah chuan min lo hnu lut ve a ni. Chuan he denomination hi a chhunga ka awm reng lai pawn ka hmu tawh a ni. Kanaan ramah ṭam a tla e tih pawh hi Paul rama thuhriltu ka nia pulpit tlang ka din lai pawn ka sawi tawh ṭhin a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Helam kan hnuchhawn tawh ram mah ni se, vawiin ni ah hian khalam lunglen kha in la tam a ni. Chuvang chuan enga ti nge Kanaan ramah ṭam a tlak mai hi aw a va han inhmeh lo tak em? Lalpana a tiam Kanaan ram khawiju leh hnutu tui luang ram ni ṭhin tur sia kha enga ti nge ṭam a tlak mai mawle? A chhan chu kan hre vek. Unau 12 an awm a. Pakhatin mang a nei. A mang a sawi. A mang a sawi a chung chuang lutuk. A unau ten rawng an bawl sak te, buhphal an lo tel a, a buhphal chu lai awm lo din hual te. Arsi ten chibai an lo buk dan te khan zawng zawng kha a sawi a ni. Nimahselangin chu mang neia chu an awih lo a, pa ber pawn a pawm lo a ni. Helai hian kan chhul hnu tura hi a chiangin ka hria. Lalpa hnamthlana leh a koa te chu mumawng lama a biak thin an nih thin a hi a chiang khawp mai a. Josefa chuan mumang a nei tlat a, a mumanga chu an pawm tlat lo, an awih lo. Chuvang chuan a unauten thikna avangin mang ropui tak a nei a, Haw u a mu mang angin a awm emaw i hral ang u, i ti hlum daih ang u, an ti. Vanneih thlak takin an ti boral lo hlauh a. Aigupta ramah hralh a lo ni a, chu mi ah chuan Kanaan ram lam kha engtin nge awm tak? Kanaan ramah te ṭam a tla ta tlat mai. Engvangin nge ṭam a tlak tak kan tih chuan mang neitu ber Lalpana a biak a kha an pet chhuak tlat mai ni. Vawiin ni ah hian he denomination ah pawh hian mang ka mumangah chuan ka mumangah chuan chu inlarna ah chuan tiin mi hnuaihnung te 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 leh Lalpa mihriat leh inpuanna ten vawi duai lo hun hma lamah khan pawl chhuah hma pawhin an lo au tawh thin a, he he ram hi warning an lo pe tawh thin a ni. Nimahselangin tuman an pawm duh si lo va, chung ho chu an lo hnawt chhuak hial tawh a ni a. Chuvai a chawbel kengtute an um chhuak a, Kanaan ramah hian ṭam a tla a ni. Chuvang chuan a chawbel neituten pawn lamah an chhuahpui si a, an awih lo ber manga a biaka chuan chawbel a keng daih si, Aigupta ram lamah buh a lo chhek vum ther thur mai si a ni. Chuvang chuan a pa Jakob-a ngei pawh Aigupta rama a kal ngamna hi a dampuina chu a ni. Chuvang vawiin ni ah pawh nimin lamah te pawh kan han ngaithla a, kulh chhung lam au chim tura han insawmna te pawh kan dawng a ni. Nimahsela kulh chhung hi au chim theih loh ka lo bei ve nasa lutuk tawh. Tun Sunday lawkah pawh khan ka sawi tawh kha, sawmna ka dawng a ni. Ka sawi vek a ni kan kawl chhuah chhan te pawh. Chung pawh chu a leng vek he pawl ram chhungah hian an ti a ni. Nimahselangin ka lo aupui tawh a, pulpit tlangah pawh ka din an phal tawh lohna hmun a ni tlat a ni. Chuvang chuan he kulh chhungah hian a au thei lo va, chuvang chuan tunah hian Samari vawiin lamah pawh kan ngaithla a, Samari kulhpui an lal Israel lal Jehoshaphat-a hovin An tawm a ni. Ropui khawp mai, lal ropui tak, kut ropui tak a ni. Nimahselangin Assuria sipaiten hmelma ten an hual bet tlat mai a ni. An chawkal kawng zawng zawng an dang ping tlat mai a ni. Vawiinniah pawh hian Lal ropui tak thuam leh musical instrument te nen ropui takin kulh chhungah chuan an awm mek a ni. Nimahselangin hmelma ten an hual bet ta tlat mai si a. An zingah phar pali te kulh chhunga awm ve tlak lova an ngaih a te chu an vawm chhuak a. Chung phar te chu An ril a tang hle mai, kan hriat sa vek tawh a ni. Kulh chhung lamah va lut dawn ila, an tang ve tho sia, kan thi awm tho sia an ti a. Hmelma hualtu Assuria sipai lamah va kal dawn ila, min lo ti hlum mai an ti hlauhawm bawk sia an ti a. Nimahselangin thih leh thih tiin an dam khaw chhuah ve na turin chung phar palite chuan hmelma Assuria lamah An va kal ta a. Nimahsela Lalpan zankhuain indo thawm te a lo hriattir chuan an lo tlan chhe ta a. An tlansan ei bar puan engkim mai i ral lak tur tam tak mai an va hmu ta a ni. Chuan phar ho chuan Vawiinniah hian kulh chhung au chim harsat zia chu phar ho chuan an chawhmuh te chu Aw, vawiinniah hian hetiang kan ti a, lal chhungte kan hrilh loh chu an hrem kan tawk ang, an ti a. Chung pharte chuan kulh chhung atang te kha an hmangaih a, chaw pek an duh a ni. Nimahselangin an va hrilh a, an chaw pek tuma kha bumna ah an ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan e Assuria sipai te hian bumna nen thui tak min hruai chuan min tihlum an tum ni ti tlat mai a ni. Vawiinniah hian kulh pawn atang pawn chaw pek kan tum thin a, vawi tam tak kan au a, nimahsela vawiinniah chuan bumna mai thil a ngan ngai tlat mai ni. Nimahselangin helai hian Samari kulh chhung hian entawn tlak deuh mai a awm a, an lal ber maia khan an An fate sa hial pawh an ei tawh laiin an mang anga han inkhinna ah khan an lal ber mang ang kulh tlanga vak vak kuala khan a kawr chung an hlip ah hnuaiah saip kawr lo ha tlat mai ni. Chu saip kawr a lo hak tlat na zawk a chu a chhungril ah tlawmna thuruk a kha a awm a ni tih kha a lo lang ve ta tlat mai ni. Chu avang chuan a khawnbawl ten, A eng pawh ni sian thusawi hi dawt leh thutak a nih leh nih loh chu i va tir phawt ila a sakawr te an ti a. Chutah chuan an va tir a, kulh pawna pharin a chawn pek tum an hrilh a chu ei turin an chhuak a, chu chu an dam khaw chhuahna a ni. Vawiin kulh chhunga va lut a va auhchilh tur chuan kan kan tan hmun a awm tawh lo. Chuvang chuan khang ho zawk ei tura kha kulh pawn lamah hian awm a, an rawn chhuak ngam a, an rawn ei ngam a nih loh chuan an tan nunna a awm tawh lo. Chuvang chuan vawiin niah hian kan sawi tawh nizan miang khan Lalsawla huang chhungah hriak thar thih dawng si a, Ramhuai thlarau nen khan a awm dun thei lo reng reng a, khawmual leh tui finriat rap kawp hian a awm dun thei tawh lo a ni. Chu Pathian thua chu vawi nen a ni tawh lo, lum leh lum, vawh leh vawh a ni tawh tlat mai a ni. Kan sawi tawh, kha ram lama kha chu lui hlawn tawh ram a ni. Vawiin hian nula thianghlim sawm pawh han sawi kai leh a, kan han pet lawr chho leh ang a. Nula thianghlim sawm an awm alawm. A thianghlim lo panga, a thianghlim panga tiin a sawi reng reng lo. Nula thianghlim sawm a ti thlap a ni. Mo neitu hmuak turin an kal theuh mai a ni. An va hmuak a. Tah chuan an meichher chhit pawh a la eng tlang theuh a nih chu. A en dan pawh la in ang vek nula thianghlim sawm te kha. Nimahselangin mo neitu a lo thleng har si a, an lo muhil tlang leh vek. Zentel Pathian thu rinna avanga khawngaihna a chhandam thuthlungah chuan kan vaiin Thlarau Thianghlim kan chan a chu in angin kan chhi a, mo neitu kan hmuak a. Nimahselangin mo neitu a lo thlenah chiah chuan a a leh a finga te an lo awm ta a ni. Chuvang chuan vawiinniah chuan chung lam ri leh lei lam ri a a ri rual ta, a kal rual ta kan ti a. Chutah chuan mo neitu a lo thlen rual chiahin an harh leh theuh tho nia mawle. Vawiinniah hian nizana kan ngaihthlak tawh angin. Khawmual khawmual thu, khawmual chanchin tha a lo thleng a, tui thu a tawp a, chu mi ah chuan kan harh rual theuh a hriat tirin kan awm kan ramah pawh. He Israel te tun din lehna tura te pawh i hriat tirin kan awm vek kan harh rual thuau nimahsela a tui nei leh nei lo an awm a, helai hian pawimawh em em ang chu a harh a fing panga a tui spare nei te chuan mo neitu lo thlen rualin an inzui lut a, inah an lut a, kawngkhar an kalh nghal tih laia hi a ni. A panga te khan a nei a te an dil a, E, nangni leh keini tan a daih lo e, zuartute hnenah kal ro a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian ngaihtuah tur a awm a, a fing panga a tui ngah a te kha chuan mo neitu lo thlen rualin inah an lut a kawng an khar nghal tih lai tak hi a ni. Chuan a fing lo panga ten khawvelah khawnvar tui dang an va lei ve leh lai a hi. Ngaihtuah tur chu awm ta a ni. Chuvang chuan chu khawnvar tui chu lei tur a la awm tlat mai an va lei a, an rawn chhi ve leh ngei mai a ni. Nimahselangin khar hnan tawh khawnvar tui a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan kawngkhar an rawn kik a, ka pu, ka pu, kawng min hawn rawh an ti a. Nimahsela engtin nge an tih kha? Nangni thil sual ti te u ka hre ngai lo va cheu a ti ta tlat mai ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian khar hnan tawh Pathian thu la chhit en ve theih hi chu awm a ni. Chuvang chuan khawmual leh tuifinriat rap kawp a khatiang rawn chhit en ve tum awm thin te kha helam atang hian chuan a fiah keng kawng tawh lutuk a. Chuvang chuan chem pawh a hriam thei tawh lo a ni. Record hi ni thin a ka thusawi hi record lo hi ka nuang reng thin khawp mai a, thil hi ka sawi mai thin sia kei hi. Saiha ka va awm khan ECM Kohhran an lian ber a, Kohhran ECM Kohhran upa pakhatin chawimawina nei dawn a, Paul ram mian ni chiah Speaker tui min sawm tlat mai a, Paul chhuak ka ni. Paul chhuak thu sawi loin Pathian thu ka sawi thei tawh hleinem. Kan duh che lawm mawle an ti a. Umm, tang zo tawh hek lo i vawk a tal a, zirtawp ni zan reng kan bei ta a ni. Chuvang chuan chulaiah chuan kan han bei chho ta a. Helaia meichher chhit hnan, khar hnan tawh Pathian thu thliar hrang thiam lovin He thu ka dawnna pawh hi Kelkang vanglaiah khan a ni a. Kelkangah khan Paul chhuak ho khan Puele si kal ve tawh em an ti a, aa Lalpan permission min la pe thei lo, ka dil thin a ka la kal ve thei lo ka ti a. Mahse min nawr zing a ni. Hallelujah an chang chhah si, tawng hriat lo an chang chhah si, taksa chetna an chang chhah bawk si, keini ho lah chu tawngtai hla cham tur pawh kan hre vang ve mang lo, Paul chhuak ho chu kan hil khawp mai, kan chan lam hi dik ta lo nia nga an rawn ti a. Chuan Lalpa ka dil leh a min phal min phal ta a ni ka han kal a, ka han lut a, daipawn deuha nu pakhat inah kan va lut a, chu nu chuan engati nge in lo kal ve, ram en thla tura lo kal i ni maw mi lo ti chat mai a, ram kal tlang tawh i ni a engati nge en thla tur i ni maw i lo kal a ti a, mak ka ti khawp. Mai. I en kha nih rau rau chuan fim tak leh ngun takin en ang che, kan sawi dun leh dawn nia tia. Khat atang khan he nula thianghlim sawm te hi min pek a chu ni ta ni. Kan pawl chhuak unau ten pawl chhuak ve lo chang chhah khan thik tawh ni, an awt ve ni. Nimahselangin an meichher a kha khar hnan tawh a ni tlat a ni. Khawvelah lei tur a la awm a, la zai tuipui tur hi a la awm tlat bawk a ni. Chuvangin Sawlaiah upa pakhatin a hun hmang tura min tihna ah chuan chawp leh chila ka tin laiin Paul ram mi hlir an ni si a, ka dim miah dawn lo chu nia. Paul chhuak ka niin hre reng a mi insawm a, tunah hian chawp chilin in ram Lalpan min hmuh tir tlat, in ram hi chul ram a ni. Keini chu ring thar. An ti a ni. Tian ka ti a ni. In ram chu chul ram a nia, chul ramah in chu fe thlam ramah in lung ti tawh leng tawk lekin thlam tlei tlan a en thu a. Buhpawl te, bawkbawn tangrah te, samtawk tangrah te a lo la awm ve a. Thlam tlei tlanah in han thu a, lawmpa nen kum puiling leh te in hnathawhna sul hnuin an thlir a, lunglengin hlai an sa in mittui a inti tla, chu chu nuam in ti em. em hmasawnna tur pakhat a awm lo. In rah chhuah awm chhuna chu bawkbawn tang rah te a lo awm ve hlauh chuan chu chu in dawng a bak a awm lo. Chuva Hallelujah Amen dei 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 tia tawng hriat lo leh tih reng laiah hian in nuam em em a in awi tlei a. Nimahselangin keini chuan hruai kan tumna che chu ringtharah a ni, a ti a ni. Ringtharah chuan nakinah a lo tiak tur, buh tiak tur leh vui tur mitthlain lo kan vat a. Kan hal a kang kang varah phen tur pawh awm lovin ni sen san hnuaiah thawk lo chuan ei pawh ei suh se tiah keini kan zuang lut a. Thawk lo chuan ei pawh ei suh se tihna ruamah nakin a lo thar tur tap chungin buh chi fe chhuah pui mah sela lawm takin an buh phal te khan an lo kir leh ang tih khan vawiin tap chungin keini chuan nakina kan lawmman lak tur thlirin fe chhuah pui cheu kan tum a, chul ramah hian kur reng hi nuam in ti em em ringawt mai ni ka inti a ni. Chu chu chawpchilh a ka din lai ka hmu a ni. Min bei tur pawhin Sawsawlai khaw thenawmah sawn press upa an rawn ko phei a ni. Sunday tuka an din tir ngat mai a ka din hmain. Mahse a fing a kha pa thlarau kha an ding a sawi ngial a, helaia Israel mit naute hi a che a ni, a chem a bil tih hi keimah lo kal a, chu a at thei lo, a sawi thei tawh lo a ni. Chuvang chuan anmahni chawpchilh a ka hmuh zel a chu ka tin laiin Liandova leh Tuaisiala chanchin te pawh hi ka lo hre lo a, mi rawn pe si a chanchin ka hre fiah si lo. Khuavang Pitar hrilhrutu a nei tih laia kha ka bula Pitar Sambar ka zu zawt ni ka pi min hrilh lawk rawh ka tia a sawi a ni. Nehmena kan sawi tawh Mordekaia Lalina a chawimawi duh a chu tunge kan tih a kha. Chuvangin Lersia kha Liandoa te khua ah a han zin khan hmelchhia in mawi lo takin ka aia hre chiang in awm zawk ang a sawi pawh ka sawi chhuang thiam vak lo a, ka sawi ang kha lo pawm phawt mai teuh khalai kha chu tih nal lo takin tih sil leh fen pawhin bel mang loin a han lut ve aniang. Midang nal tak taka an han kal laiin thlenin an hmu zung zung a, Lersia lal ropui ber chu hmelchhe taka a inchei avangin thlenin a hmu zo lo a, Tlai thimah pawh mei a chhem a tual a ai a, nimahsela tuai siala chuan a khawngaih a, a va mikhual ta a ni ti a ni. Chutah chuan mei enga nen an chiang a, Lersia lal ropui tak a ni tih kha an hmu ta tlat mai a ni. Tah chuan Lersia chuan a hmelchhiat lai ber leh a chanhai lai ber pawha lo duhsaktu a chu duhsak let ve a tum ta tlat mai a ni. A hre chi tha ber pek a tum ta a. Chu mi ah chuan se chi tha ber pe tur chuan Liando a kal a ngai Lersia te khua ah chuan pawimawh khawp mai. Liando a kal ta, a kal kawng ah a thlen hma in khua vang Peter in Lersia se chi tha a lo hrilh ru a ti a ni. Chu tak chu chung pawl ram ho chu ka tia, nangni chu Lersia se chi tha hre turin hrilh ru tu khua vang Peter in nei ve tawh lo. A chhan chu Liandoa chuan Lersia se chi tha kha Khuavang Peter-in a lo hril ru tlat a, Lersia chuan se a se thau tha deuh deuh lian pui pui a rawn chhuang a, kha kha se chi tha ber ni lo a, a khai a, a khai a, ka hlim thelh i ti zel a, hlim thelh ber ang a, a tawpah kawr chhir ser kel pui tiat lek a lo chhuak a, chu chu se chi tha ber a ni. I lo hling chaih dawn nia ti a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian sum nga nga hmeltha tihna tlang lamah khan nang leh kei chu kan kal ve tawh lo va, khuavang Pitar thlarau thianghlim zawkin hrilhrutu kan nei avangin zirthiam finna ni tawh lovin vawiin ni ah chuan hriattirtu kan nei avangin ti leh ti lo tur kha kan hre mai a ni. Zirthiam finna a ni lo, a practical zelin hei hi ka dawng a ni. Mahsela zanin ah sawi a leng lovang. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lersia se chi tha hre tur leh he Pathian thuruk hre tur chuan chu Thlarau Thianghlim neitu chu a ngai ta a ni. Chumi tur chuan chu Thlarau Thianghlim kan nei leh theihna tur chuan engtin nge tih chu nizanah sermon Pu Elisa hnen atangin ngaihnawm lutukin kan dawng tawh a ni. Chuvang chuan kei nang leh kei kan kalkawng tur chu thuruk hre zel thei tur chuan Lalpan vawiin ni ah hian min buatsaih tlan a tum ta a ni. Chuti mek lai chuan thuruk te hre ve tawh sia, hmuhsitna kalkawng te chawh ve tawh bawk sia, vawiin ni ah hian hnung lam hawi kir leh mek te pawh kan han awm a, rilru na duh tak tak khawp mai. Lei lehna a kut nghat a, hnung lam hawi kir chu Lota nupui hi hriat reng a ngai. Thihna a ni tawh a ni. Chuvangin tunah hian Lalpan hunpui a thlak thleng dawn reng reng leh a lawm lohna khawpui te a tih danglam dawn reng reng chuan a ringtute awmna tur a buatsaih a hrilh lawk zel a ni. Sodom leh Gomorrah khawpuiah kan hre chiang em em, Lota muangchang ser sur khawp mai. A chelhin an chelh chhuak a ni. Tlangah sawn tlan rawh, phaizawlah ding suh tih a ni. Vawinia hian chu tlan chhuahna tur chuan chhan chhuahna lawngah kan chuan a ngai ta a ni. Tawi te te hlirin kan han pet lawr ang a, lawng zaninah pawh kan unaute tam tak saltang kan lawm mai thei. Titanic lawng kan hre chiang tlang khawp mai, a history a thawnthu pawh kan chhiar a ni. Kei chuan a hre lo ber zawk ka ni ang, mahse ka rilru ah lo kal tlat si a ni. Chuvangin Titanic lawng ropui lutuk nawmchenna lawng chhe thei lo tura ngaih, tui phone leh thil dang pawhin a tihchhiat theih tawh loh tura ngaih kha lawngpuiin confidence lutukin a lawng a khalh a ni. Mahsela radio signal ral hla tak atanga an dawnin in hma vur tangin su dawn e tia information a pek Hriattirna a pek a chu pawisa lovin nitin zantina a lo fehna kalkawng, a lo zinna kalkawng chu ama ngaihdanah a hlauhawm a lo thleng dawn a ni tih hriattirna pawh pawm duh lova a hriatna tawh zawk leh lo kal than tawhna zawkah innghat a a kalna chuan thil pawi a thlen ta a ni. Vawinia hian He kan ram ngeiah pawh hian kan hriat tawhna dan te, kan zirthiam finna te, kan theology, theologian nihna te chhuanga vawiin niah hian he ram kan kaihhruai tawhna zawng zawng a hria intia confi taka kan lo inkaihhruai tawhna zawng zawngah hian min hrilhtu signal hi a te tham thin si a. Necktie awrh leh suit ha te han au thin teh reng ni se lang chuan kan ram hi a ding chang awk awk dur i mahsela vawiin hian Lalpa thil tum a ni tlat lo. A hrem tur te zawk lakah hian Lalpan thiam a chan theih nan mi mawl leh thil awm lo nen lam a hmang mai zawk a ni. Chu chu ni. A hrem tur a tih a hrem dawn tho tho va, nimahsela Lalpa hmaah Lalpan thiam a chan theih nan warning min pe lo an tih loh nan Lalpan mi mawl te hmang mai thin zawk a ni. Chuvang chuan Lalpa rel fel tawh hi awm a ni. Chuvangin Nova hun laiah Lalpan lawng tuk rawh a ti. Engvangin nge tih a mihring siam te lakah Lalpa a thin a ur a, tih boral vek kha Pathian thinlungah a rel fel vek tawh. Nova leh a chhungte erawh chu lawng tuk turin a ti a, chu lawngah chuan tui a lo len hun pawn himna turin a ti a ni. He ram pawi ka ngaihtuah thin a, keinin thahnem ngai taka kan thisen zawmpuite he thuthlung kawng hi hmu ve sela ti a, thahnem ngai taka kan campaign a hruai kan han tum ngar ngar lai hian Lalpan hrem tura a khek tawh leh a rel fel tawh hi an lo ning tih hlawm khawp mai. Chuvang chuan Novan lawng kha leh chen kum tam tak a tuk chhung khan inlam letna hun tur kha mihring ngaihtuahna danah chuan a tam tak zet a ni. Nimahsela, tumah Noah te chhungkua tih lo chu an inlam let tawh lo. A chhan chu Lalpa rel fel tawh tih boral tur an ni tlat mai ni. Vawiinniah hian nang leh kei a ruk a, he Pathian lo kalna lawng tuk tura min hriattirna thu ruk a hi. Chu Thlarau Thianghlim chuan a rukin a rawn hrilh ru keuh keuh tawh mai a ni. A hrem tura te hi chu Lalpan a rel fel vek tlat tawh. A hrem tura te chhan chhuah tumin kan lo beng a pial tlep a lilu ang mai lo ni dawn tawh tlat a ni. A har reng a ni. Chu chu ni Pathian thu famkimna tura chu rem len tir tura lo kal emaw mi ti suh do len tir tura lo kal ka ni. Fapa pa do tir tur leh mo a pi do tir tur te ti ta tlat mai ni. Chu chu ni ta tlat mai ni. Chuvangin tun hunah hian Nachina lawngah khan han kir lei la Titanic lawngah khan. Chu warning a pek a chu a pawisa tlat lo a vur tlang a su ta a ni. Chutiang khawp a lawng ropui chuan vur tlang a su a sut mek lai pawn a chhung a chuang ten vur tlang a su tih an la hre lo va. Inawm hlimna hmunah chuan hlim mang khengin an la che luih luih mai a ni. He ram ngei mai pawhin vawinia pawh kan ngaithla tawh. Sakhaw inpumkhatna te khawvela a. Milem biakna kawng hrang zawng zawngah te an tlan lut mup mup tawh. Nimahsela chuti lai chuan a member mipuite lam chuan an hre lem hlei lo a ni. Chu mi ah chuan chu lawng chu eng pawh ni se chhanchhuahna lawng an han phelh ta a, chhanchhuahna lawngah chuan hmanhmawh takin an zuang chhuak a. Lawngin vur tlang a su a ni tih pawh hre ve lo Lamuang ser sur ho hriat tawh hnu pawh a hmanhmawh duh lo ho chuan chhanchhuahna lawngin a nghak reng thei lo a, a leng tawh bawk hek lo va, lawngin a pilpui a ni. Vawiin ni ah hian he chhanchhuahna lawngah hian a rang lama kan zuan chhuah ngai tlat mai ni. Enge pawl chhuah kher kher a tul? A chhung atang pawn a tih theih tho lawm ni kan ti ang a, vawiin ni ah hian tuifin liat leh khawmual rap kawp a ti ho pawh hian a kei chu i helai ITI vengah ngei pawh hian in pakhat ah min sawm ve laiin a la rei lo a kumin a nia. Nu nu pakhatin i kei chu Paul ramah ka lut leh Paul ram chhungah au turin min ti a tia, a ni lei au thei em? Ka ti a, khawiah mah a au thei lo a ni. Chuvang chuan heng ho vek hian thuthlung mi pawl chhuak te hnenah bawk hian ni auna tur an zawn leh a ni. Vawinia hian mi tam tak ten khatiang khan kan unau tam tak pawla la bet an hum tan ho a pawh hi an la awm a ni. Chung ho pawh chu ka zui a ka zir ve thin a ni. Thlarau na zawng tih ka hmuh chhuahna pawh hi hengah hian ka zui ka zui kual ve a, thuthlung mi hmasa ho leh mi au tam ho hi thuthlung mite pawn an hauh khawp hian ka zui a, i pawl chhuakin tawh se zui zui suh an ti a, mahse vawiin hian thlarau na zawng ka zir chhuahna tur atana Lalpan training min pekna a ni. Chuvang ka hmu ve teuh tawh mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian pawl chhuah kher kher enge ngaih Lalsawla ram kan sawi tawh a, Lal Davida khan awm tum mahse a ram huai zawkin tihhlum a tum vangin an awm dun thei lo reng reng. Chuvangin thlarau hriat thih tak tak he hun sarih thlarau hriat thih Lal Davida hriat ang kha dawng kan nih ngai chuan he ram huai ramah hian a tawm thei lo va, chu thuthlung chu aupui dawn mah la a huat ber a nih avangin au ngaihna a awm tawh lo. Chuvang chuan nun an duh ve si chuan he thuthlung hi an rawn up zui ve ngai tawh a ni mai a ni. Chuvang chuan he chhanchhuahna lawngah hian a rang a ranga kan zuan chhuah a ngai a ni. Mahni ngaihdan leh rindan ringawt maia confi tak maia mahni inring tak chunga he lawng kar hi a hun tawh lo a ni. Chuvang chuan chhanchhuahna lawngah kan zuan chhuah theih lai hian zuang chhuak ila a tha a ni. Ka tawp thei tawhin ka ring a, i hetah Peniel lai kha ka sawi leh duh a. Jakob-a hetah Bethel nun a nei tawh, a tawi zawngin mi piangthar a ni tawh. Nimahsela kha mi piangthar nun Bethel-a eng nge ni, lei chung atanga van thlenga lehlawn indawh vantirhko te chhuk chho hmutu duna kha chu piangthar nun maia chu a lo tawk lo tawp mai a niang tih a rinawm. Mi phakar tawk chauh mai a awm niin ka hria keimah nunah chuan a pu la tlan bo san a, a bera menna kawngah pawh a duham hle tih pawh kan hria. Chu Peniel ah chuan vawiin ni ah hian keini thuthlung fate pawh kan luh phei tur a ni a, kan lut dawn mek a ni a, Peniel ah chuan Jakob-a Pathianin a buan a kan hria a ni. A buan a buan a ni mahsela a hneh thei lo a ni. A tawpah chuan Jakob-a khel ruh a tihpelh sak ta a. Chu mi ah chuan a tihpelh ve leh Pathianin Jakob-a kalsan leh a tum ta si lai tak a hi a ni. Chuvang chuan Jakob-a a fing tlat a, tuma nupui a fanaute a bul hnaiah an awm tawh bawk si lo va, amah tichhetu ber a kha tanpuitu var hnai reng a ni tih hrian a man let ve ta thung a ni. Vawinia nang leh kei pawh he Peniel hmunah hian chin ral tura buatsaih kan ni a. Nang leh kei hi tunah Pathianin min buan a, eng tirhko pan, hamthatna chi tinreng leh thil dang hmang hmangin min rawn bei a, chu miah chuan min ching rel ve, min ching ral chho ve mek a ni a. Nimahsela keini pawh khawvel thilah. Midangte ruala inawih tlei ve tumin kan la inham tang tlang tang tang a ni a. Nimahsela tawp a tawpah chuan kan tan thei loh hun a awm dawn a. Chu miah chuan Jakoba pawh chakna thahrui an tih ral sak chiah maiah chuan Jakoba'n an man let chiah a, I hming min hrilh rawh. I hming min hrilh hma chuan ka thlah lo vang che, a ti. Pathianin min thlah rawh ti ve leh ngar ngar mai a ni. Nimahsela Jakoba'n a thlah duh tlat lo. Tah chuan i hming min hrilh rawh te Pathian zawk a tlawm ta a. Pathian leh mihring i buana i ngam ta e. Chuvangin Jakob an ti tawh lo ang che nga Israel an ti tawh ang che, a ti a, hming thar a pe ta a ni. Vawiin keini pawh he kan harsatna ruamah min chilralna tura kan chakna thahrui he khawvelin min chhahsak zar zar anga min chhahsak ral hnuah Lalpa chauh belh tur kan nei hnuah chuan chu Israel thar thar tak tak a chu rawn ting ding anga ni a lo chhuak ta tih te pawh kan hmu a ni. Chumi piah nuna chu a ropui ta ka ti thin a. Chumi Jakob-a chu mi a awm danin Lalpa tih lawm chuan hmelma te nen lam inremin a awm tir thin a ti a. Chu Peniel piah atanga Jakob-a han kal leh ta a chu enge ni ta? Engvangin nge tlan bo? A u Esau a hlo avangin, a laka thi a hlo avangin a tlan bo a ni. Nimahselangin amah thah tum thu tho Esau a tawk turin Lalpan a tir leh ta ngawt mai a ni. Wendy-ah hian kan kalkawng hi chu a hau tak khawp mai. Nimahsela Pathian thu kan sawi tawh ang khan mi awm danin Lalpa tih lawm chuan hmelma te nen lam inremin awm tir thin. Jakob-a ah Pathian a lawm tawh tlat avangin hming thar a pe tawh a. Esau a va tawh leh turah khan hlau suh, amah ka ti tui ral tawh e tiin Lalpan thu a pe lo va. Jakob-a kha hlau leh khur a thih hlau a, a u Esau hmaah phaizawlah chibai a buk thei mawlh mawlh kha Lalpan a la phal tlat mai a ni. Nimahsela hriat loh laiin a chungah Lalpa lawm tawh avangin Esau-a thinlung a lo ti tui ral a, ngaihdamna nen a lo buatsaih vek mai a ni. Chu Peniel piah nuna chu kan kalkawng tur a la ni tlat mai a ni. Chutah chuan unau inthah tum te, inngaihdamna, ir chuk tua infawhna a thleng ta a ni. Tunah chuan kan la inngaidam hlei thei lo. Kan la inhmelma, kan la inti sep sep reng a ni. Chuan le. Inngaihdamna, hmelma inngaihdamna a thleng ta. Chumi zawh chuan enge lo thleng leh pahnihna ah chuan Esau-a chu tisa mi Kristian ti la, Jakob-a chu thlarau mi. Chuan Esau-a chuan unau inngaidam han inhmu chu a phur ta em em mai a, Le, haw teh ka nau. Hma ka hru, hma i hruai la, hma lamah sawn i kal ang hmiang, a ti. Esava nun chu sum ngah ngah bel tha tih ram kha la ni tlat mai ni. Nimahsela he Peniel a chin ral tawh Jakoba nun chu he pawl chhuak ramah hian puitling taka han inhruai kan tum a, thenkhat chu puitling tak tak, dai thuk tak tak tawh te pawh kan awm thin a. Nimahsela vawiin ni ah hian he Jordan lui kan kan ni thleng hian chhangchhe bang bawrin kan kal reng dawn ni tih hi chu i theihnghilh miah lo ang u. Ka ruala helaia ka thenawmpa kal thei lo avang hian dem tur kan ni lo. Chuvangin Peniel a chinral nih hi a pawimawh ta a ni chumi tur chuan. Esauan a hma kan hruai ngei kal ang hma lamah a ti a. Jakob-a chu chinral tawh ni avangin sum ngah ngah hmeltha tih tlangah a ding thei tawh lo va. Ka u, en teh hei, ka ran rual te a pui a nawi nia, ka nupui ka fanau te pawh chhangchhe bang bawr kan ni. Ni khat chauh pawh kan khalh chak chuan boral mai ang. Chuvangin a chak lo ber kal rual hi nung berah ka lo kal ange ti ta ni. Chu nun zawk tur chu ni vawi nia. A chak lo deuh kan zing hian a awm reng ang, a chak deuh te pawh an awm ang. Chuvang chuan inkhauh tha tur kan ni lo, inkalsan tur kan ni lo va. He pawl ram denomination anga a sum nga nga hmeltha ti a, a thutna nuam deuha thingpui inrei ri ngawt lam kha a ni tawh lo. Chuvang chuan vawiin a chak lo ber rual pawh a kal kan zir a kan thiam a pawimawh ta a ni. Chuan chu. Jakob a harh tawh tlat, a chak lo ber rual a kal a thiam tlat tawh. Chuan enge a pathumna chuan lo thleng leh Peniel tih ah chuan Esavan, Ka nau ran rual ka hma lo kal zo zai kha khawi a mi nge? E, ka u malsawmna ka dawn a nia, i ta tura ka ti a ni kha tia a u Esavan, Ka nau ka nga luam, nangmah nei zawk rawh, nei zawk rawh, nei zawk rawh intih ram a lo thleng ta. Duamna tla, mahni hmasialna tla, nei zawk rawh, nei zawk rawh tih ram a lo tla ta a ni. Chuan Jakoba chu Bethel nun kan thlir a pali lehna ah chuan a Bethel nunah chuan a pu Labana tlan bosan dawnin a nupui Rakili chuan Jakoba Pathian kha a Pathian pui ve thei lo. Engtin maw? A a Bethel nun kha la phakar hle ni rinawm. A nupui tan hmuh tur a lawm lo niang. A pa Labana rangkachak milim a la ru tawng tawng tah chuan a la innghat tlat. Nimahsela Jakoba chu Peniel-ah khawih a nih tak tlat avangin, Ka piang thar e, ka rinawm tawh, ka thianghlim tawh e tia au au a ngai lo. A bai lo lo ang tih kha hmuh theih reng. Chuvangin Jakoba'n kha Peniel piahah chuan, Le haw u vawiin niah hian Bethel hmunah Lalpa tan mai cham ka buatsaih dawn a ni. Inthawina ka hlan dawn ni kal ang u tia. Chutah zet chuan a nupui pawn a pa milim rangkachak a ruk chhuah chawn chawn a chu Jakoba Pathian biakpui turin an thuk ru a, hnim hnuaiah leiah an thuk ru a, an kalsan ta ni an phup ta. Chuvangin he Peniel nun piahah hian chuan thil ropui tak tak a lo thleng tawh. Jakoba nunah a nupui a fanaute pawn an hmu tawh a ni. Chuvang vawiin niah hian he kan kalkawng tur hi a ropui khawp mai a, amaherawh chu kan zavai hian chu chinralna chu hmabak theuh kan la ni. A sawitu pawh tiamin an tih tawh kha ni minah. Chuvang chuan vawiin niah hian chu chinralna kawngah chuan kan kal dawn a ni a, amaherawh chu vawiin nian thianghlimna kawng kan zawh a pawimawh khawp mai a, ṭan kan lak a ngai. Tam takin an sawi a, heng zuk leh hmuam thleng pawh hian i Pathian thuin min zirtir tawh a, puar leh fanna ni si lo engvai a tangkaiin sen. Chawdang ral mai umin phe phe su a tih te pawh hi heng hi nih ka ring a. Tam tak chuan hetiang thianghlimna han sawi hian kan ṭang deuh tlat ṭhin a. Nimahsela Pathian thu sawi tak tak tur chuan thianghlimna sawi tur chuan Hetiang nen hian sawi ngam a har khawp mai. Lalpan thianghlimna sawi tura min tih avangin mi thian a ni kei pawh. Chuvang chuan kua thum kumah khan a hma zawng chuan zu leh sa engkim ti ve ka ni. Chuvang chuan thianghlimna hi ka sawi lo tul a niang chu. Khang zawng zawng kha chak leh ngai tawh lo tur mi paihsak tlat mai a ni. Chu chu ni. Chuvang chuan thlarau thianghlim hi a awm tak zet a, a thianghlim bawk a, thinlung entu a ni a. Vawiin nia hian kan hma kan intlansiakna, kan hma tawrhna leh hriam nasa takin min hmuak a ni tih hre mai ilangin kan Pathian hi thinlung entu a nih thin avangin he tawrhna leh channa ngam tak taktu thinlung Lalpan a hmuh hian Abrahama chungchanga piah khawp mai a fapa Isaka a hlan phal tak tak a, chhun hlum, vih hlum a tum a, hal ral a tum a hmuh khan Lalpan a ngaidam daih, hal ral a ngai lo, tih hlum a ngai lo ve. Lalpa thinlungah chuan Isaka a hlan tawh. Chuvang vawiin hian nang leh kei hian he tawrhna leh channa ruamah hian Lalpa tana martar kan ngamna tak Tak zawk thinlung Lalpan a hmuh ni ah chuan Lalpa a dam ang a, chuta tang chuan min chawi chhuak in ka ring tlat ni kei chuan. Chuvangin tun hunah hian fimkhur tlang ila kan nun theuh ah kan zir tur theuh a ni a, i kei mi chak lo ber inzingah ka ni ang a, i Petera ang deuh kha ka nia ri thawt thawt ka ni a, a tha nia ka hriat chu ka bawh ruak ruak a, ka it a lo thlen leng ka bawh leh ruak ruak a, ka che sual a, min khawng rawp rawp a, chutiang chuan i khawn hi ka hlawh fo tawh a ni, Saia ka va awm phei kha ka thi tep a ni, i Setanan min zuam tlat mai a ni, chulai pawh thutlung te ka va au pui a, i ka va bei ve a, chuan hei thutlung ram tan tih thahnem ngai takin kan zawl nei te, Ena a border trade an lo tih te i ka bial chhung a nih avangin ka va um zui ve ti khan a practical in ka va tih ve mek laiin duamna lamah i ka lo zuang lut a, Setanan min rawn ta ve ta tlat mai a ni. Chuvang chuan ngaihtuai la nang leh kei phei chu Setanan min zuam ran dan tur zia hi Mosia kha Pisgah tlangah a han boral khan a ruang kha Setana leh Vantirhkoh khan an inchuh tlat mai ni. Khalai tak kha ka ngaihtuah thin a, engati nge Mosia ruang kha Setanan ka ta rawn tih ve tlat mai kan ngaihtuah ngai em? Meribah-ah Lalpa a chawimawi lohna, Kanaan ram pawh Lalpan a luhtir lohna chhan kha. A tih tur a tih loh avang khan Setana'n Mosia ruang pawh kha a chu ngam tlat mai a ni. Chuvang chuan nang leh kei phei hi chu min han chuh ran dan tur ziah hi. Kei pawh chu duamna lamah chuan kan zuang a, zing dar thumah thlarau sual inlar hunah ka khum a ka mu lai chu Setana'n mi rawn bawh a, kan inbei ta a ni. Chuvang chuan a na hle mai a mi tihhlum a tum a. Ka patet ang angin kg 70 te ka ri ka that ka that ve lai chuan ka ni a, nimahselangin chumi a min peihna chuan kg 58 ah ka tla thla. Zun thlum i vei em mi an ti sup sup mai. Ka chhan theih berah a hun lai chuan Pathian thu ka awi lo vang ni ka ti a ni. Chuvangin he kawngah hian kan kal tak tak a, a thlana leh a ko a te kan nih chuan Lalpa thik thu pawh a chhia a, a duh lo zawng kan tih chuan khawn loin min chhuah ngai lo a ni. Nang mahniin enfiam u, zanin chu Amen har lampang kha kan sawi a nia, thianghlimna kalkawng kan sawi a, chuvang chuan Lalpa hi a duhtui em em a ni tih hi i hre phawt mai ang u. Kha kha kan duh tawk anga kan ding ve leh a ni a, Pathianin kan thil tih rik tak te kha kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Hallelujah, ka Pa thianghlim leh ropui, nimin piah lam atang tawhin I mite rilṭam tuihal, nangmah chak a tuihal te. Lalpa engtin nge kan awm nga tia kan ngaihtuah laiin i mite remhriatna kal tlangin helaiah nangmah fak leh chawimawina hun ṭha tak min pe a, kham lo takin vawiin ni thlengin Nangin min chenpuia kan zingah i inpuanna te kan hmuh avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Chuan hei zanin lama hun tawp kan han thleng chho ta a ni a. Lalpa keini thuthlung fa te hi tlangtin leh mualtinah hotu leh hruaitu biak nei lovin i beram te kan tla darh nuai nuai a ni. Ngaihdan hrang te, hriat dan hrang te in tunah hian eng tirhkoh pa in Duhthu hmun reng siin min bei a, mi in do tir mek a ni. He eng tirhkoh pa finbumna tinreng hmu fiah thei turin kan zavai hian kan thlarau mit min tih men sak la. I kawnga min hruai tumna zawnah thianglo leh bawlhhlawh apiang paih thei turin ṭang tlat lo turin i thlarau thianghlim thil tih theihna in kan zavai hian min ṭanpui ang che. Lalpa, kan hma indona Ah hian tuman kan la dai ngai loh ram a nih avangin dai thiam bik leh dai dan tur hria pawh kan la awm lo ve. Aw Thlarau Thianghlim kan zavain kan ding leh veiah min chelh tlat la, tumah bo lo a chu Jerusalem thar chu kan thlen theihna turin kan zavai hian Lalpa a pui a nawiin Jakoban a ranrual leh a fate a hnunga a kaihruai ang khan, kan zavai hian Lalpa min chelhna chu ram thianghlim chu min hruai thleng ang che. Zaniai thu kan ti rik a, i hming i hmel ti bal thei leh mahni inchawimawina thil lo ti rik palh ka nei ni rawh chuan i ngaihdamna a rawn dil bawk e. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chung kan rawn dil a che. Amen.